Umm tunah hian Karim's restaurant Kolkata ah dinner kan ei dawn a ni. Karim's restaurant hi Kolkata maw Bidhan Nagar tia sector 5 ah a awm a maw hetlai hi hi a kebab biryani tih vel specialize na a ni chuan hei 4 star tih vel eng emawni award te pawh an dawng aniang hetlai hi an kitchen ti vela an eirawngbawl na lang thei glass hi tlai hi maw hei tar bawk te an lo hlem a paratha ang chi atta naan ang chi roti ang chi kha an lo siam a nih hi tui dawn e. Indian deuh in hei kan ei dawn a naan tih vel maw butter chicken tih chi biryani tih vel roti te kan ei dawn nih hi chuan hei a nu hi chu naute in ka duh lo a din pui nih hi hei hi sangha nia kan thil ei ve hi ih mizo dish vel hi kan ngai na lutuk lo te pawh a ni mai thei Indian te hi kan ngai na tlat mai maw. An dangdai vel tuk. Nia. Hello, suno na. Several instructions hai first of all the bacha can stay because हड्डी है ये सब problem हो जाएगा तो बच्चा can stay and secondly वो जैसे पेशेंट है है ना जैसे पेशेंट को Naute hi in pawm chhawk deuh chen a ngai maw? Tha a in pawm chhawk zel. Khan a nu in thlamuang deuhin a in theih phah ve ta a ni ti hian maw? He mitui hi chu tui lo thlawt a tum mut ringawt. Kan ei zo chu nia dessert kan ei leh ang. Aw in e. Kha zawng kha hetlai ka rim sa ah dinner kan ei na chu ni e.